Awle, Mizo Junior Production channel hi i la subscribe lo nih chuan khawngaihin min lo subscribe sak dawn nia. Pasaltha Kapliana Vanglai chanchin. Kum sangkhat zakua sawmthumah Saisuk khua a rawn piang a, kum sangkhat zakua 85 ah khawvel hi a chhuahsan a ni. A pian ni leh thla chu kan hre thei tawh mai lo. Miten a chanchin an sawi dan tlangpui chu hetiang hi a ni. Kum 16 mi a nih atang sa pawh a la theiin a rualpuite tluk rual lovin thahrui a ngahin a huaisen em em a, tlawmngaih kawngah lah ni se a kum phu lovin a puitlingin midang tan a inpe zo em em a. Kum 20 mi vel a nih atang chuan sa a lak theih em avangin lasi zual turah ngaitawk pawh an lo awm ta hial a. Amah hrechiangtu pakhat in a sawi dan phei chuan vawikhat chu a feh haw tlai chu kawng sirah sapui insak hi a lo ei lai chu a hmu a, sapui chu panin sapui bulah chuan, E thiana, sa e khat tawh em mai, tlem min hleh ve a ni ang chu, tiin a bawp lehlam chu a zai thlak sak a. Tum khat chu a ram chhuakin sanghal sumli vel chu a kap a. A haw lamah chuan a bul velah hian sapui thawm chu a hria a, ani pawhin a saphuh chu dah thlain a bawp lehlam a zai thlak a zai thla a, sapui awmna lamah a theh phei a, a kalsan leh mai a ni. Khatia sapui meuh pawh a hlau lo ni a nih laiin pangang vel chu hlau tak a ni hlawi si. Nupui a neih hnuah hian tum khat chu loah a riah a riak a, tlai lam unau mel hai hun velah hian thlam kawtah tu tih hriat loh palian deuh mai hi a rawn ding a, ani pawhin a chaw ei lai tak a ni bawk nen. Tu tih a hriat loh chu chaw ei turin a ko a, mahse chu paliana chuan a ngaihsak vak lo ni ngei tur a ni. Kap liana thinrim thut chuan thuka thingthunung chu la hlawkin a vawm a ni ngei tur a ni. Chu paliana chu thinrimna hmel lovin a thinrim a, hun te rawn kal zerin rei vak lovah chuan Kapliana pawh damlohna hian rawn tlak buakin a boral ta a ni.